He hei tunah India sana zing dar li maw zing dar li vel dar li leh minute hnih a ni a hei tho tan a hei eh aw tlai te pawh eh phone call ka dawng aw hello in chhuk tawh em? Eh aw umm aw hei kan rawn chhuk aw hei an insiam vek tawh maw kan rawn chhuk dawn umm awle awle umm aw an hman vek tawh a nih chu midang chu umm eh changtupa chu tlai ngai loh kha a hun a hun takah aw nghah ngai tumah kan awm ngai lo a lawmawm khawp mai umm. Hemi hi khum hi maw ruang ang deuhin kan lo hlawm dawn mi hemi maw maw usawm hetlai ih puan sin pakhat hi lukham nen hi ti hian ruang ang mihring taksa ang deuhin kan lo hlawm dawn mi tiang a hi aw and security vel ko chul mai ang. Eh khawi ngar aw kan zum ve lawk ang e. A kham loh thei khawp mai dar thum dar thum vel a tho a aw dar thum vel a mut a dar ruk vel a harh leh chu maw darkar thum chiah kan hmu lo awm. Sam ro zia lo pawn varanda hian nawr chhuak ila. Neitu pawh an hre lo. Kei lo in nawr chhuak ang aw varanda aw. Sipai u aw hei dar leh ka chan ve dawn a ni tawh a Singapore ah vawiin hi ni 28 a nia April ni 28 kan haw tawh dawn a ni zing kan tho chiah a hei siam a airport kan pan dawn a chuan Hei, thianpa Jacob-a a lo riak bawk a, helai hian mipa pali kan riak a ni, chheng chheng mai a, kan tawk khawp mai a. Chuanin chu mai ni lo, nizanah khanin hei Dina hi a tir ber ka rawn tih lan tawh, a guitar min hawh sak, min hawh tirtu tlangval Dina kha lobby-ah lo riak a, ka lo hre miah lo a, panga kha lo riak mai la tha tur a nia, zingah airport-ah min thlah ve tum sia hei, a tlawm ngai khawp mai a. Aw hei aw e changtupa pawh a rawn chhuak e umm kan inpeih maw inpe inpe umm tichuan in theihnghilh em theihnghilh te nei em ni lo tur a ngai ang aw hemi hi ngatinge a tul hi a tha chiah lo ami. Lo lo chhuk zel mai ang u midang ho in kan awm vek tawh tia maw in tel lo in kan kim tawh an ti anih chu. Tunah hian hei u sawma te ho taite te ho Singapore chhuahsan turin an sawi mek a kan lift pawh a lo thleng e hei lift a lo thleng chiah tunah hian kan lut dawn a ni. E pual pual bar te an ngaihawm dawn khawp mai. Nang deuh an min kan inhmu vat ang chu tawh. Nia Mizoram lah ka inhmuh chhunzawm ve tawh ang. Chaw kan ei khawm ve thung tawh ang. Kan BBQ ang Mizoram lamah maw. Ti ngai. Mizoram lamah beach ah. Beach kan zawm ve Tlawng beach kam. Tlawng kam ah. Tlawng kam velah maw. Roti te kan sawm ve dawn. Nia sawm dawn nia. Eee hei. Khawmaw a tawp nan lo inchibai leh vek teh u hetah tlai te tangin e e ngaihawm dawn khawp mai a tah te pawh in ti chhuak e a aww. Dakar thum chu mu e. Hetah ei chi pai ang. E. Ron kal ve mai la. Nia ron haw ve mai ka duh in rualin. I sem kawl tawh mai battery. Aw sem kawl tawh khawi lo in chi bai la. I lo kal tawh dawn lo maw? Eng airport chu thleng chu ko thlang cheu. Ei van fel tak mai. Aw pawit lo ti leh ang mang ti leh ang aw. Aw. Khawiah. Aw kan kim maw tikhan aw e hei vawiin hi tunah hian zing dar zing lam Mizoram Mizoram ah chuan Delhi leh ni sawm pasarih nia maw tunah hian airport kan pan phei dawn a ni e ihh umm e aw hei chu aw e nula in hei bulah thu turin min sawm tlat mai a umm an thu dawn a ni aw. Nula bulah kan kan thu dun kha tawm em em tiraw. Aw hei tunah hei Thenzawl nula bulah thu ni aw lukhum ka khum lo hei a ro khawp mai ka sam hi. Taite, thawi hre ve hrim hrim nge a tul vangin kan tho. Aw, ka thu a tum thu ah chuan a mi. Aw. Hum hum. James no nei va pan la hla mi lo phuah sak teh va ti la maw hla phuah chu thiam ngang mai James no no kha te rawh. E hei Grace Tours and Travels lampang ho pawh umm e Singapore an chhuahsan dawn a ni tunah hian ngaihawm dawn khawp mai. Haw lo mai ula. Sial ka tal ang cheu. Aw. Kan vawk vul kan tal mai dawn nia. Ka vawk pasut hnak. Aw. Ka tal ang cheu. Ka bag pakhat ka lam. Eh hei hi. Mina nen ula ka ro bawk se ka khawngaih thlak hmel ngawih awm ngawih ngawih in ti em. À, ngai hlei nem. Không có. À ngai hlei nem à. Oi, pawisa ka nei tawh lo va a hreu mai. Vai pa nen India pawisa chiah ka nei tawh. À, hei. Hei in che ve. Ngar a. Ti ve lo. Ni zan khanin. Ale ale nia. Tunah hian i luggage in let dah luh theih hi ka ring chiah lo maw? A chhungah aw taxi fan chu chhungah aw ih chuan in belt number tur kha ngawr aw hetah hian check in vel kha en theih khaw in flight number eng nge ih han open teh u in flight number. A Indigo Delhi kal tur maw? Terminal 2 departure Dar sawm leh chanve Mumbai Calcutta Chennai Jakarta Indigo Calcutta 6E 101 Row 1 Sawtah piah ber saw ni saw ngawr aw ah ngawr aw an le open an le open lo aw e tlai mi kha an close a nih hi ti ngaiah hian mizo kha a awm thin a maw tah hian. Eng erawh a ni lo a ni lo sawmi elevator hnungah sawn ih coffee coffee shop a awm a maw mizo in a lo nghak ang kan va va en thin ang u. Aw hei tlai hi hei an la hawng lo. Emaw hemi hi ai a la luh thei lo kha i dar aw la hetah hian dah khawm rawh tah hian umm chuan hei bazar duh thil lei duh te in lo in awm chuan a lei theih bawk ang. Duh phawt lo chuanin duty free te pawhin thei ka lei ang a. Ma. Eh duh phawt lo chuan duty free pawh ka lei thei chuang lo nen. Tui khawhthla LED eng eh chagi jul kha maw het hetlamah chuan awm tawh lo. Chuan saw tingai a lai velah sawn LED ang chi kha chu tui khawhthla kha chu awm leh tho ta maw. Hei coffee coffee dawr chu tlai ah sawn a awm. Aw ai ih maw mizo a hma mizo awmna tak kha chu hetlai hi niin ka hria maw ai a nia lawm coffee chu tlai velah pawhin hei a in theih vek tunah hian taite te uma sawm ten hei tunah hian Changi airport ah zanriah nu hnung ei dawn a ni aw Singapore an chhuahsan hmain. Zanriah nu hnung zing karah an ei dawn ni. Ah hei. Ai ngai lo kei chu engmah ka ngai lo zingah zingkarah maw aw. Hi. Proud of who you are. Hei hi nula Rudy Chatlang nula kan tih kha tam khawpang video han en let ila tiraw Hi mi. Aw e hei aw e coins min pe dawn a ni tunah hian aw. A lawmawm hle mai hei nula Rudin coins min pe e lawmawm e. Zanriah hnuhnung Singapore zanriah hnuhnung tunah hian ei dawn a hei. Nge taite taite nge ei dawn paratha ami ehe ehe izi va ei bon ve zing zing ah aw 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 64 vel a ni ka ring tunah tak hi chuan thleng na maw 64 vel a ni ka ring hetah hi chuan international rate angin a awm a kal ta maw chuan ih pawisa Myanmar atanga kal khan a hlawk deuh maw maw. Lobby ah nina ang a rawn a hnu a rawn chho leh a rawn chhoh chuan ka mu theih tawh kei chu ka mu theih a san daih. Hei dina hi dina hi awm char char a A ban khawp mai zing kar kar ah. Hetah chuan papawr ang kha papadam an tia maw? Enge i enge i order nang? Matcha. Beta. Matcha tui te ami. Hei chu hring ka a hring nalh ka ti chhung timex hemi hi hemi hi ka cart ah ka dah tawh maw. Hei te hi G-shock G-shock vek a ni mai kei chu sana ho mahse chi hrang hrang maw hei amah te hi sial reuh tawp a a colour pawh hi a nalh reuh tawp a maw hei khami nen khan a inang deuh a chhung kha hei hemi hemi hei sir ber ta tu hi chhung hi maw sir ber ta tu hi nalh ka ti deuh mai in ka hria. A hring hi nalh ka ti ang aw awm dan te pawh hei mian a en a nuam. Eh hei chaw upa te te chuan ei dawn ni oh ril tham fal midangin coffee an coffee an in lai an ni chu biryani chicken biryani aw. Enge i video engmah a enge i duh. Ai in pe lo a chu zawk chu nia kan thil tih hun a la ni lo. Dar sawm vel hi ka Duh leh duh lo ni mai. An kalsan dawn lo hrim hrim zawk. Tihian mi rawn kuar a tihian. Terima kasih. Aw. Ka rawn tlawng champhai te khitah buanel te maw enge rihlian te pawh ka rawn tlawng vek ang kal teh ang kal maw dawn thei pawh e ni maw Khatia pass pa te sorkar hna taka post kual ang post kual a hei school sawn sawn ah chuan hei ih nangmahni ho ang chiang chu hei Shillong ah te te hian chu leh thei tawp ang kha a hlawk zawk chu chu Aizawl ah school school Aizawl ah school te an kal ta chuan tikhan hei. Umm hei tunah hian hei Grace Tours and Travels ho pawh hei an in check in dawn mek a ni ha luggage te eh aw hei umm hei an check in dawn mek a ni eh hetah hian hei lo in check in tawh a an carry nen aw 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 tunah hian hei last bye bye Taitea umm eh bye bye u tluang deuhin in kal dawn nia umm eh ti lamah hian check in a awm a hei pui khawp mai a L E D wall tih kha ania eh Taite duh chi hei hi Taite duh chi tuna mi kha tun tum chu Taite chu a hawi let ve ngun khawp mai ka hriat ah. Aw tah pawh khan pawisa a thleng theih. Kha a thleng a thleng na kha en chhin la maw India kha 1.6. 1.6. A tlawm a hniam deuh hlek e a. A inang hemi te pahnih chu inang. A chhungah pawh a chhu a inang vek dawn hetlai hmun chu maw. Nia a chhan ih India kha chuan a chi miah loh a chhan chu tax te khan lo an lo charge thei hre em. Airport ah hian thleng hi ka duh vak lo a. Hetah hian kan nula te lamin pawisa an lo thleng bawk a. Tunah hian departure ah hian aw aw ti vek ka ro. Changi airport ah in chhuk thlang a aw changi tian in haw thla thui tial tial anga a ṭhing thla tulh tulh dawn a. Umm a tawp nan aw hei Taitea umm Singapore ah i rawn kal hi kan lawm a Singapore thalai nula tlangval umm ei i kal leh na i zai leh zel na turah duhsakna kan hlan che a umm Pathian zarah dam tein kan awm ang a Mizoram ah ngei kan inhmu leh dawn nia umm e aw aw e chibai le umm. Ei le kham lo tlat kai aw han sawi teh le. Eden huanah khan aw Evi leh Adama Pathianin Adama a siam a. Aw. Tichuan sawi bul thei lutuk. Short cut mai ang. Aw. Thupuanah chuan aw. Mihring kan Pathian lo kal leh tur thu khawvel tawp tur thu kan hmu leh a ni. Chutiang karah chuanin hei chutiang kan hriat karah chuan hei Singapore te khan thleng chho ve a ni a. Hei a ropui hle mai. Tichuan Singapore a ka Mizo pui te min lo dawngsawmtu min lo ngaihlutu zawng zawng te thil pek min petu te in zavaiin mal malin lawmtu ka hrilh seng lo cheu a. Lawmthu ka hrilh vek chu a hei tuna camera kengtu a bik takin U Jacob-a te hi bik takin lawmthu kan hrilh duh bawk a ni. E keini pawh kan lawm. Lawmthu sawi tur hlir mai a ni a, min lo tawngtai pui thin ula Singapore a Mizo awm te pawh ka lo tawngtai pui thin cheu ang a, ka in tawngtai pui tawn ang a, tawngtaina tawngtaina hmang hian ka inti chak tawn thin dawn a ni. Thihna in a zawm tawh chu mihringin then suh se. Aw aw e kan lawm e kan lawm e. Nge a tawp nan U Sawma eng nge Mizoram aw Mizoram te chu Singapore thalai nula tlangval awm te tan chah duh. Umm mi ramah aw hnathawk te ah thil hrang hrang tiin kan awm a khawiah pawh hian awm ila mihring hi kan fel lo a kan chak lo a amaherawh chu Kristian te kan nia Mizo chu kan kan rin Pathian hi Bel tlat ila, tlan bo san lo ila, kan fel emaw, fel lo emaw, ah enge fellowship kan tih ang chiah te khan i tel tha ang u, i tel tha zel ang u, inkhawm tha ang u kan tih ni chu. Tichuan. Eng emaw harsat kan tawh ah pawh thian tha hi lo piang thin a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tin, Singapore Mizo te an fel ka ti em em a, kan inpum khatna a tha ka ti a. Ih, kan kal zel na turah duhsakna kan hlan duh a ni. Min lo duhsakna zawng zawngah min lo enkawlna ti mai ang. Zawng zawng a lawm thu ka sawi bawk a ni. Awle awle, e kan lawm e Singapore thalai te tan pawh. E aw hei kan nu kan nula te aw pawisa an nei leh ta e le lut phei ro le hei tunah hian ei in van ngaihawm dawn ve aw. Bye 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 u e ngaihawm dawn lutuk À keng thei lo keng a keng thei lo. Oh bye bye ule. Oh okay okay okay.